Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te in zavaiin chibai leh vek ule. Tun tum video ah chuan kum 2018 kuma tih chhuah Bollywood film India chi thlum siam tui em em mai siam chhuak tupa zin kawng ngaihnawm leh bengvar thlak tak tarlanna Rosgulla tih hi tawi kim taka thlira ngaihthlak hona hun i lo nei leh ang u hmiang. He mipa naupang te hi a hming chu Nobin Chandra Das niin chi thlum ngaina tak mai a ni bawk. Ni khat pawh mi chi thlum siam lai rem leh rem lova bang awng atanga a thlir reng lai chuan khualzin zai thawm hriain a kalsan leh rih. Naupang dangte nen chung khualzin ho chu zuiin an zai nasain an lam pah bawk a. Chutah an zinga hotupa ber chuan Nobin chu thil pek eng emaw pe ve turin a ti a. Nobin lah chuan pek tur engmah a neih bawk si lo vangin chirh chu hlawm khawmin a hrual mum a, a pe ve ta ngawt mai ni. Tangkaina nei lo leh ei theih bawk si loh ni mah se, an hotupa ber chuan a lawm ta phian mai a. Nobina chu malsawm zuiin midangte hrai tlai tura piang ngei ni e a ti bawk a ni. Kum eng emaw zat liam tawhin Nobin pawh tlangval puitling a lo ni ve ta. Ni khat chu a pate nitin a te ina function neihnaah chuan ei insiamtu ah changin a buai hle. Nobina pa hi a boral tawh avangin a nu nen a pate te hi belin an hnenah hian an khawsa dun mek bawk a ni. Tin Nobina eitur siam tui hnai tak te chu mikhual ho chuan tui an tiin an ngaina tlang hle a, ei insiamtu chu an fak mawlh mawlh hlawm. Mahse hmuh a thil pek eng emaw pek an duh thu an sawi erawh chuan Nitin chuan Nobin aiah midang a ko ta daih mai. Chutia a thil siam avanga midang daihin thil pek an dawng lai chu Nobin chuan ral atanga lo thlir rengin a lawm lo ang reng hle. Function a zawh hnu leh mikhual ho an haw darh hnu chuan Nobin pawhin a patea chu chhuah chhalin duhsakna dawng tura midang a koh daih chhan chu a zawt a. Ani lah chuan Ka tupa hi ei siamtu anga miin an hmelhriat ka duh hleinem a lo ti hmak si. Nobina'n ei in siam hi ka tuiin ka ngaina a, chithlum siamtu confectioner nih ka tum an tih leh chiah phei chuan a patea chuan thinrim takin kan chhungkaw-ah tumah confectioner an la ni lova, an ni ngai bawk hek lovang. Chutiang hna hniam lutuk thawh chu ka rem ti lo hrim hrim. Ka thu pawisa lova i ti lui a nih vaih chuan i nu nen hian ka in hi chhuahsan ula, keini pawhin kan hawisan vang vang ang che u tiin a vo zui ta erh mai ni. A patea thusawi chuan Nobina rilru chu tina hlein in atang chuan a tau chhuak nghawng nghawng a. Rei tak chhung chu a patete inchhungah pawh a luh duh loh phah. Ni rei vak lo hnuah chuan a nu phalna in Nobina chu an khua a, chithlum siamna hmun pakhatah thawkin a neitu pa ber Khalidas Indra lah chu panel awm lo leh sual rauh deuh mai bakah duhamna men lova duham a ni leh nghal. A thawhnaah chuan confectioner Mahesh leh Hemant te thawk vein nuam a ti nghal em em mai bawk a ni. Mahse Khalidas chuan chi thlum siam ve a phal sak tlat lo mai a, puih an ngaihna a puih bawm ve chauh a, dawr zawka chu enkawl deuh tawp turin a ti a ni. A siam ve chu phal sak ni lo mahse a thawhpuite siam lai erawh hmuhnawm a tiin a lo phur ve em em a, eng eng emaw te chu pawlh a lo tum ve thul. Chhuna dawr a nghah lai chuan hmeichhe pakhat, Kirot Mani Devi chu rawn lut nawlhin dawr chhungah chuan a rawn biru vel a. A nau mipa nen an inbiruk siak mek thu a hrilh bawk. Nobinan dawr atanga chhuak vat tura a tih chuan Kiroti chuan, Dawrtu tur che u ka nih hi tiin an chi thlum zawrh hrang hrang te chu pe turin a ti a. Nobin pawhin phur takin a pe ve mai. Mahse Kirot hi anmahni dawr tuma lut ni lovin a thlawna chi thlum a ei theih nana chutianga awm vel chu a ni tih hriat tak maiin Nobina a chhuah zawk hlan chuan a ei man pe aih lovin rang takin a tlan chhe zui vang vang. Khalidas pawhin chu hmeichhia chuan a man pe lovin chi thlum 60 ngawt a ei zo vek tih chu hre vein a lungawi lo hle a. Nobin chu chu nu zawng hmuh a. A ei man dil let leh vat turin a ti a. I hmu zo lo a nih chuan a thil ei man zo zai kha i hlawhah ka kat sak vek ang che a ti zui hmak bawk. Nobin pawhin Kirot chu zawng nghalin naupang ho nena an infiam lai chu hmuhin a um nghal chiam. An inah tlan lutin Nobin pawhin a zui lut ve zel a. Kiroti nu hnenah chuan thil awmzia sawiin ani pawhin a fanu chi thlum ei man chu a lo pe ve mai bawk. A hlawh a kat ngai lova pawisa a a dil let leh thei vang chuan Nobin pawh a hlim hle. Mahse Kiradi bawk chuan lo chang lehin a kut a seh sak hrep a, a pawisa ken chu a chhuh leh ta vek mai. Chutah Kirodi vek chuan In chi thlum siam ho kha a tui lo emai tiin a la sawisel sak zui. Pawisa chu pe kir lehin chi thlum mum tui leh sial em em ka chhunga dah rual a, zawp nghal rawih rawih thei khawpa ei nuam leh nem siama a hming atan pawh Rasgula tih sa turin thurawn a pe a. Nobin pawhin a ngenna chu pawmsakin a kalsan ve ta a ni. Nobin chuan a thawhpui pa Mahesh-a chu cheese leh chini dilin Rasgula siam chu a tum tan ta. Cheese hmang chuan mawi takin a hrual mum thei tak na a, tuisa a a thlak chiah chuan a darh leh huk zel si. Rasgula siam tuma a beihna ah chuan hmanrua a khawh ral hnem tawh em avangin an hotupa Khali Das chuan a hauh phah hrep. Nobin chuan insawi thiam tumin eitur thar tui tak siam chhuah ka tum alawm ti mah se Khali Das chuan ngaihthlak sak duh lovin a beng zui siah. Tichuan Nobin pawh chhungkaw hausa tak te thil tihpuinaah chuan chi thlum sial tak siam tura rawih niin ani pawhin theihai ang tak chi thlum a chhunga juice awm tui sial tak chu a hlui ta hlawm a ni. A thil siam chu a dangdai leh a tui em avangin a thil siam eitute zawng zawng chuan Nobina chu an fak mawlh mawlh a. Mahse an pu duham leh sual tak Khalidas erawh a lawm ve tlat lo. Pawisa i phut tlem lutuk khatiang te chuan kan chawi belh mai dawn asin tiin a hau leh ta nek mai a. Chu mai chu duh tawk lovin a hna atangin a ban nghal bawk a. A eitur supply avanga a pawisa chawi belh tur zawng zawng te chu pe tla nghal vek turin a ti bawk a ni. A nu chuan engtin tin emawni Khalidasa hnena pawisa pek tur chu khawnkhawm thei mah se buaina dang a awm leh ta. A pate Nitina chuan thil awmzia hre chhuakin a phal loh ang a, chi thlum siamna dawra a thawh avangin a nufa chuan in atangin a hnawt chhuak zui ta hmak mai ni. Duhthlan tur dang nei chuang hek lo le, a nu nen chuan inpu chhuakin in te tak te ah an inhnawh lut ve rawi a, chu inah chuan an cheng zui ta a ni. An nufa van duaina chu kal tluang chho zelin Nobin lah chuan hnathawh tur mai a van hle a, tuman hnathawka an duh lo vangin bawlhhlawh paihtu ah te changin a thawk rim thin hle. A nu chuan a thiam ang anga fuiin a tuina leh nuam a tih ber thin. Chi thlum siam hna chu thawk leh ngei turin a nawr ve sauh sauh thin. A vannei siamin a tukah chuan Khalidasa dawra a thawhpui thin. Mahesh-a chuan sumdawng Mister Chandu chu rawn hruaiin Chandu chuan eitur dangdai tak i siam chhuah khan min hneh em avangin thawhpui che ka duh a ni a rawn ti ta mai. A tuina ber a thawk leh thei tur chu Nobin pawh a hlim tak zet a ni. Tichuan Mahesh-a nen chuan Mister Chandu tan chi thlum siam hna chu an thawk leh tan ta. Customer pakhat chu rawn kalin Chandu hnenah chuan a fapa te inneih nia ei tur chi thlum dangdai leh tui tak siamsak tura tiin pawisa pawh advance in a rawn pe lawk thlap nghe nghe. Nobin te thian dun erawh chuan Chandua order lak chungchang chu engmah an hre ve lo bawk a ni. Chutah Chandu ber lah chuan customer pawisa tam tham zet chu la in a chhuahpui nghal vang vang. Lehlamah Kiradi pawhin nupui tura sawmna dawngin a thin a rim hle a. Mahse nupui atana neih rawn diltu chu Nobina nu a ni tih a hriat hnu chuan a pawm rang leh rap. Ni tlemte hnuah chuan inneiin an hlimin an inngeih dun viau bawk. An lawi that zanah te chuan Nobin chuan Kiradi-in siam tura a ti ang. Chi thlum tui sial tak chu siam chhuah ngei tumin a buai hle na a, a sawm zel si. Dawra hnathawk tura a kal leh chuan dawr pawn lamah mipui lo inhawr khawm tuau tuauin thil awmzia an zawh chuan Chandu hnena chithlum siamna man tur pe lawk tupa chuan thil awmzia hrilhin a thin a rim hle. Chutah chiah chuan an pu ber Chandu chuan pawisa tam tham tak nen a tlanbo san daih tih chu an hrethiam ve ta chiah a ni. Nobin chuan hmun hrang hrangah zawng kual nghalin zu dawr pakhatah a va hmu nawlh. Nobin chuan an dinhmun chhiat zia leh ropui loh zia chu hrilh sa teh mahse Chandu chuan engah teh vak a lo ngaihsak aw zawng lo. Pawisa te kha chu opium lei nan ka hmang zo vek tawh a lo tih khum ham ham. Customer thinrim em em te duh hunah chi thlum chu a siam zo hman lo ang tih a hlauh em avangin lungchhiain Nobin phei chu a chap ta hial mai. Bar neitu nu ber Malkajan pawhin Nobina chu khawngaihin pawisa eng emaw zat pein tluang taka chi thlum order ho a siam theih nan duhsakna a hlan nghal bawk a ni. A tukah chuan chi thlum siam beihpui chu thlak nghalin Chandu pawhin a lo enpui ve. Nobin chu tu emawin an rawn hmuh avanga kalsawn lawkin Chandu chu chi thlum siamna tura a chini tui chhuan mek chu lo vil turin a chah bawk. Mahse vanduai thlak tak maiin Chandu chuan opium chu chini tui chhuan soah chuan a ti tla palh hlauh mai le. Lak chhuah leh tumin theihtawp chhuah mah se a hlawhchham zel si. A inthiam lo chuan Nobin pawh chu hrilh hre ngam ta lovin a tukah chuan Nobina chi thlum siam chu customer hnenah an pe ta a. Mahse le rei lo te hnuah chuan chi thlum eitu zawng zawng te chu thi a rawn luak hlawmin Nobin chuan kutthlak a tawrh phah ta hrep a, dawr pawh chu khar sak an ni ta ni. Nobin chu inah tawm tawp tawhin a nguai thin hle a, Mahesh pawhin rawn tlawhin ama puala dawr thar siam tur te chuan thu rawn pe ve bawk mah se, bul channa tur sum a neih miau lo vangin Nobin tan chuan han tih vak ngaihna awm si lo. A nupui Kiradi chuan a pasal tawrhna zo zai chu hmu thei tawh lovin a bul channa tur sum a neih theih nan a tle reuh zawng zawng te chu a hralh ta vek mai ni. Tichuan Nobin pawhin a tawp a tawpah chuan ama pual liau liauin chi thlum zawrhna dawr chu hawng ve ta nge nge in a thawhna hluia an hotupa ber Khalidas pawh an dawr a in ep chiah dawn avang chuan a lawm lo rilru hle. Mahse vanduai thlak tak maiin kum khat zet a liam hnu pawh chuan Nobina dawr chu a lun thei ta reng reng lo mai a, dawrtu mang pawh an nei ngai lo. Nitin mai chuan Rosgulla siam tumin nasa takin a bei reng thin a, mahse a siam zin pauh leh a hlawhchham zing a ni ringawt mai si. Dawr lam pawh ngaihtuah lo lek a Rosgulla siam ringawt a buaipui avang leh a siam dik theih bawk si lo vang chuan an sum dinhmun pawh a chhe sawt ta hle. Kiradi pawhin dawh thei ta bik lovin a an khum hrep. Nobin thinrim chu chhuak tau nghawng nghawngin foreigner ho tana zai saktute chu a va zawm ve ta ngawt. A vannei siamin foreigner zinga mi Mister Paul-a chuan Nobina chu zai thiam a ti ta hle a, a chi thlum cake siam chu a khilai vel ta hial mai. Cake nem tui dan chu a duh zawng tak a nih vangin Nobin chuan a siam dan a zawt a. Paul pawhin a choka ah hruai lutin phal takin a cake siam dan chu entirin Nobin pawhin chutianga cheese sawngbawl chu Rasgulla siam nan pawh a hman tlak dawn hle hriain a phur tak zet a ni. Inah kir lehin a nu leh a nupuite kiangah chuan ngaihdam dilin a thawhpui Mahesh nen chuan Paul a tih anga cheese nem tui tak siam chu tumin hma an la chan ta. Tichuan le a tawp a tawpah chuan hun rei tak chhung siam chhuah a lo tum tawh Rasgulla chu a nih dan tur ang thlapin a siam chhuak thei ta hlauh mai. A nupui Kirodi chu ei tirin a ni pawhin tui a lo ti hle a. A tui dan leh ei a nawm dan chu a hma a, ka lo sawi tawh ang chiah chiah kha a ni tiin a fak sak hle. Tui an tih tlan em avangin a tuk atangin Rasgulla chu an zuar chhuak ve tan ta. Mahse lei tur tumah an hmu zo ta hauh lo. Hralh thei lova rei tak a chhutpui hnu chuan pa pakhat hausak hmel zet leh a fapa te chu an dawr zawnah rawn dingin chu pa hausak hmel tak chuan. A fapa tui hal zet chu tui in tur pe turin a ngen a. Nobin chuan tui aiah Rosgulla chu pein, Kha kha ei chhin hmasa phawt ula tui chu in duh tawkin in in dawn nia, a ti a. A fapa chuan Rosgulla chu tui a ti ta chiah chiah hle. A pa chu a tui zia hrilh nghal chiamin a zavai chuan an lei zo ta vek mai ni. Chuta tang chiah chuan Nobina sumdawnna chu sang taka invawrh chanin a Rosgulla siam chu tui an tih hlawm em avangin a inhralh thei hle a. A sum lak luh te chu tamin mi hausa tak ni tawh mah se a dinhmun chhiat laia chanpui thintute ho chu tlawh chhuak vekin a Rosgulla siam chu a eitir vek bawk a ni. Chi thlum siam thin mi dangte pawh ko khawmin phal takin a Rosgulla siam dan chu puang zarin a hrilh vek bawk a ni. Khalidas pawhin Patent Registrar Amrit Lal Banik chu lengah sawmin chi thlum lar tak Rosgulla chu ama siam anga chhalin a hminga register sak turin a ti a. Mahse an ei tura Rosgulla rawn chawi luttute chuan Rosgulla siam dan chu Nobina zirtir a nih thu an sawi ta si. Chu veleh Amrit Lal chu tho nghalin Nobin te inah a kal ta daih. A nupui Kiradi hnenah chuan Rosgulla siam chhuah hi tu idea nge ni re re a tiin a zawt a. A nupui chuan intithei takin a thurawn pek avanga lo piang chhuak thei a nih thu a hrilh. A nupui leh Amrit Lal te lo inbiakna a hriatin Nobin lah chu a lawm ve ta der lo mai. An thu chu inhmu thei ta lovin Khiradi thinrim pawh a nu leh pa te in lamah a tlan phah ta hial a ni. Nikhat chu Nobin chu Khalida sa hmu tura kalin a Rosgulla siam chu eitir chhin ve a tum a. Mahse Khalidas chuan a lo eisak chak aw zawng si lo. Nimahsela, Nobina'n polite taka a sawm leh hnu chuan pawmsak ve hramin a Rosgulla ken chu a eisak ve ta. Ani pawhin a rin leh beisei ai daihin Rosgulla chu tui a ti ta em em mai ni. Chu avang chuan a chunga a thil tih tawh te avanga ngaihdam dilin Rosgulla siam dan chu zirtir ve turin a ti bawk a. Nobin pawhin rem a tihsak hlauh. Nobina dawr kawtah chuan kutdawh pakhat rawn inlar nawlhin ei tur a dil a, inchhungah hruai lutin an hrai puar ta a ni. Chutah chu kutdawh pa chu tu dang ni lovin a thawhna hnuhnung zawk dawr neitupa Chandu lek kha lo ni bawkin Chandu chuan tihpalh thil thu a a chini tui chhuan so a opium a tih tlak palh thu leh Thu dik tak hrilh tura a huaisen tawk lo vanga a chunga thil tha lo thleng zawng zawng te chu ama thiam loh vek a nih thu a sawi bawk. Mahse Nobin erawhin thinlung taka ngaidamin a sawina engah khami nia a sweet siam pawh kha hriatchhuah leh theih phah zawkin chu chi thlum chu Chandua hming dik tak Vaikunta Ganguly tih hming chawiin Vaikunta Buk tiin a phuah zui bawk a ni. Tichuan Nobin pawhin hmana a chi thlum siam chhuah tawh pawh chu siam thar ve lehin a nupui eitir chhin ve turin a pi zawn te in lamah chuan a va lut nui ta vur vur mai le. La lungawi lo, Kiradi chuan a lo be tha duh vak lo. Mahse Nobina'n Vaikunta bawk a eitir hnu chuan tui a ti em vang nge mawni thawk leh khatah a lungawi lohna zawng zawng te chu reh vekin hlim takin an insuihkhawm leh theih phah ta a ni. Awle, eng pawh ni se tun tum atan chuan khati chin kha ni leh rih mai sela. Video tawp thlenga min lo thlir sak avangin kan lawm leh tak zet a. Video dang a lo chhuah leh hma chuan Tlangau channel lo thlir thin tu zawng zawng te inzavaiin ni hman nuam, mangtha, muttui leh vek ule.